Khawhring seh ziaktu Sena Varte. He thu hi thlahrang lam a ni chiah lo va, mahse ka tawn hriat leh ka hmuh ngei a ni a. An hming erawh a tawngtute an la dam ve avang leh an lo ngaihthlak ve takin hming lem vuah mai ila. Kum 2020 kum tir lam khan Mizoram chhim lam Saiha lamah ka pi awmpui tur leh zirna chhunzawm turin ka kal a. Ka pi hian dawr a nei a, a lun ve reuh phian mai. Lehkha zir taimak loh sa nen dawrah kan lo buai ve thin si a, lehkha ka zir tlem khawp mai. Dawr lama awm tam ta na na chuan hmelhriat leh thiante pawh kar lovah ka nei ve ta nual a. Kan thenawm maiah hian thian thar neiin an in chu ka len luhna ber a ni. Tawng dangte an hman thin avangin han len luh ngamna pawh ka nei tam lem lo khawp mai. Ka lenna ber Pu Be te chuan tleirawl kum 15 mi vel thingtlang lam mi Nango chu an awmpui a. Inchhung chet a thiam lutuk lo avangin nau a awm deuh chawt thin a. Kum lamah la nau deuh mah se a nula ve uai tawh a, an ina len luh pawh a ti nuam viau mai. Pawn lamah chuan leng hmahruai tih tur ang deuh kha a ni. Pu Beia te ina a awm atanga thla thum hnu velah chuan zan lamah hian khawsik leh luak kaih te hian a na leh thut thin a. Damdawiin panpui ngai khawp erawh chuan a serious vak ngai lo va. Rei lo te ah a dam leh var zel mai a, na nei lo ang hrimin a tha leh em em zel mai a ni. Hetia khawsik leh luak kaih anga a nat chhung hi darkar hnih emaw vel awr a ni a, a na a chhuah erawh chuan thih ngam khawp hian a nasa in a rum a rum thin. Chutia kar khat dawn zan tin a nat takah chuan Pu Be te chhung pawh an mang ang ta a. Zan khat chu damdawiin lama kalpui mai an rawt a, mahse Nango chuan a duh tlat lo. Pu Beia chuan a lu chunga kut nghatin a tawngtai sak a. Chumi zan chuan zan dang zawng aiin a zualin a na ta tlat mai. A hma aia nasa in a rawn kaih ta vak vak mai a. Chumi hnu chuan nasa takin a tlun a, khum chu sawi chiam ang mai hian a che hlawk hlawk thei hial a ni. A chil phuan lah a tla buah buah bawk a, a rawn khur ta hlawk hlawk mai. A mit chu zau taka mengin aw rawl mak leh thum deuh vin thak hian Mara tawng chuan a ṭe chiam a. Pu Beia nupui Nonoui chu a rawn ṭe thawt mai a. Enga ti nge tia kan zawh chuan an nula mit chu kawkin khawhring seh a ni a rawn ti ta chul mai. Khawhring tih ringawt pawh keini hmar lamah chuan kan hriat ngai loh lam tak a ni bawk nen ka bo hle a ni. Ani chuan a mit naute khu tiin min kawh hmuh a, kan han en ve chuan ka ṭim uai uai thei. A mit chu a tung va mai. Ka sawifiah thiam dan ber chuan rul mitmu ang hian a mit kha a awm ni berin ka hria. A mit var lai tih loh chu a hring vek a. Enge a sawi chu hrethiam lo mah ila a aw erawh ka hriat than loh tak a ni tlat. Patling aw thum tak ang hi a ni a, a thum tha chher chher khawp mai. Chumi hnu lawk chuan a nui leh uar uar a, a nui ri erawh ama aw ri ngei a ni. Ka ngaihbel nge ni dawn ni, zan dang ang lo tak hian khami zan khan khua a vawt ka tiin thli a thaw her her leh nghal a. An uite hmul buk lah chu a u deuh chen a. Khatiang khan zan dangah a awm awm ka hre ngai lo. Ka lo chik vak ngai loh vang te pawh a ni mahna. Rei vak lo a nuih hnu chuan a rawn thu ta hlawl mai. A banah chelin a darah ka sawi nawk nawk a. Ka hriat ngai loh thil leh ka vawi khat tawnna a ni bawk nen ka ṭih ru deuh a. Kan sawi nawk nawk hnu chuan tlem chuan a zia deuh a. A pangai chho ṭan dawn viau tihah chuan samzai hlir hian a rawn luak leh ta vak mai. A samzai lah chu a sei em em leh nghal. A ka atang chuan zawi muang hian a pawt chhuak zal zal a. A tawpah a tum tel titih hian kut tum aia te deuh hian a hlawmin a rawn chhuak zawi mai a, a rim chhe hle leh nghal a. Pu Beia te hi chuan khawhring seh hi an lo hre fo tawh nge ni? Vau ang u. Pu Salai ka zuk ko ange khawhringin a hlau an ti tiin a chhuak a. A chhuah chhung chuan engtin vak mah a awm lo va, chauh hmel em em hian a lo mu zawi nguai mai. Rei vak lovah Pu Beia, Pu Salai leh tlangval pathum leh nuva lai pahnih hi an rawn lut a, silai leh chem hrui te an rawn keng a. Pu Salai chuan, Vuan bet ula chair ah khan phuar bet rawh u a ti a. Kan phuar sawk sawk a. Mak deuh chu Nango khan Pu Salaia hmuh ve leh khan Hlau tih hriat tak hian a lo meng pha deuh dui mai a, a hlau tih hai rual a ni lo. Khawhringin a hlau nge? Amah hrim hrim khan a hlau tih erawh ka hre lem lo. Pu Salai hi palian tak samsei sam pawr deuh chhup, dulkiar lutuk lo hmai tung, hmai thau deuh ul, zaidam hmel leh kuhva ei nasa tih hriat tak a ni a. A thawmhnaw inbel leh inchei dan velah chuan faina lamah a duhtui vak lem lo tih a hriat theih. A sawi dan chuan khawhring seh reng reng chu kan dawp hian an mitah en reng ila. Thinchhe deuh tak anga lan tur kan tih tak zet leh tih tak zet loh hi an hre thei lutuk tiin a sawi. He lamah chuan Mara tawng an hmang nasa a, Mizo hnam peng tho an ni a, Duhlian tawng erawh an thiam ve vek tho a ni. Pu Salai erawh hi chuan hetih lai hian Mara tawng a hmang meuh lo. Chair a kan phuar beh zawh chuan Pu Salai chuan chair dang la in a hma takah a thu a. Tunge i nih tiin aw dam diai leh ti tak zet a ni tih hriat tak hian a han veh thlem a. Aw thum deuh, Nango aw pangngai ni lo tih hriat tak hian Nango a rawn ti a. A sawi zawh chuan a khuh kher a, Nango aw dik tak hian Nango a rawn ti leh a. Pu Salai bawk chuan, Tha taka ka zawh lai che hian tha takin min chhang rawh a ti vin ta thak mai. Chutah a lu chu a kun tlat a, a rawn dak chhuak duh ta reng reng lo. A ngawi reng a, a tap deuh faih faih bawk a. A kun reng avang leh engmah a sawi duh tak lovah chuan Pu Salai chuan Nangu khupah chuan phel sep chuan a vawri ta thak mai. Min en rawh a ti vin tuar a. En chuang lo chuan na ti awm tak hian a si ta hliam hliam a, a tap deuh feih feih a. A hma aia na zawk mah chuan vawi hnih a hlap leh a. A zawhna ngai bawk, Min en rawh tunge i nih a ti leh a. Kun ngal chung chuan zawi sap hian Vangodi tiin a chhang a. Pu Salai chuan a chhip samah kekin a han kuai dak a, a mit a var vek a. Aw thum leh vin zet hian, Ka hlau turah che i ngai em ni? I duh tawkin min vaw rawh. Keimah ka na dawn lo he taksa neitu hi i ti na a ni. Tumah hi damin ka chhuah lovang che u a rawn ti ta mai. Pu Salai chuan a biangah a beng ta thuai thuai mai a. Chair nen chuan a let tawp a. A kuai ding lawk a, a ke phah ah chuan a per ta chawrh a. Mak deuh chu na a tawrh khan na ngo awin a ṭe a, a ṭah pawhin na ngo aw tho, a nuih leh a ṭawng khan midang aw a ni leh daih ṭhin. A ṭap faih faih lai chu thawk leh khatah a rawn nui ta uar uar mai. Hmeichhe aw ni si, mahse na ngo aw ni si lo chuan a nui ta uar uar a. Pu a, engtiang pawhin min ti ula kei chu ka na dawn lo, i duh leh min that rawh. He taksa hi i ti na mai mai a ni a rawn ti leh a. Pu Salai chuan, Eng ei duh, engvangin nge he nu hi i tih buai? I pawi a sawi em ni? tia a zawh chuan aw thum deuh chhur hian, He nu hi ka duh a ni. Nupuiah ka duh a, thil tam tak ka lei sak a, a tan sum tam tak ka seng a. Mahse, min kal bosan leh si a, ka thinrim em a ni. Nupuiah ka neih hma chuan ka thlah tawh lovang. Ka hmangaih tak zet asin, a ti a, a tap leh feih feih a. Pu Salai chuan, Ngawi teh, a la naupang em a ni. Pasal nei rual pawh a la ni lova. A hrim hrimin tunge i nih a, khawi lam mi nge i nih? tia a zawh chuan a ngawi leh vang vang mai. A hnu deuh fe ah chuan, Ka awmna leh ka hming i hriat a ngai lo. A nu leh pa pawh ka dil tawh an phal vek. Amah hian min duh lo va ni. Ka thinrim lutuk a, heti hian ka ti ta mai a nih hi a tih zawh chuan chair atang chuan a tho vut a, a tal ta chiam mai. Man beh kan tum chuan a chak ve phian a, vawn beh tlat chu a har khawp mai. Mahse chair ah chuan kan thut luih tir leh thei ta. Pu Salai thinin a tuar ta ngang lo va niang. Silai a la lawk a, a chalah chuan a tin ta vang mai. Tunge nih, i insawi lo va nih chuan ka kap ang che. He taksa hi a thi a nih chuan i thla pawh hi he taksa ah hian a tang hlen dawn tih ka hria. I taksa ah i kir leh thei tawh dawn lo a ti ta chher chher mai. Thinrim a ni tih hriat tak hian vin zetin ka zawhna min chhang rawh a ti leh a. Chu nula tibuaitu chuan mak tak maiin Pu Salai nunhlui chu a sawi chhuak ta piap piap mai. Engtin nge a hriat ni? Mimal thil tak a nih avangin heta a thusawi hi chu sawi lang lo mai ila. Chutah zet chuan Pu Salai tih thinrim a tum hrim hrim nge ni? Pu Salai thinin a tuar ta lo nge? Silai cheng a kau a, an hmet ri khap a. Vanneih thlak takin a mu a lo awm lo hlauh. Tawng sehchilh leh khur deuh hlawk hlawk chung chuan player la lawkin a ke zungpui chu theih tawk a nain a cheh sak a. A tin te pawh a chep kheh a, a thi ta phung mai. A thinrim tak zet a ni tih tumahin kan hai lo. A ngawi reng a, a thinrim tak tak nge ramhuai dawp nan a thinrim der zawk tih pawh hriat a har hle mai. Kan ngawi thap a, tuman engmah kan sawi lo. Khua vang kal lai ang mai hian a reh thiap mai a ni. Nango chu a tal nawk nawk a, a khur chur chur a. Ring taka avin Chinza thanga tiin a rawn au thawt a. Nango chu a zawi vek a, a thi dang zui ni berin ka hria. Pu Salai chuan a cheh chu thlahin a zalen ta a rawn ti a. A mit vel chu torchlight chuan a en a, a chhuak tawh e a rawn ti a. Pu Salai sawi dan chuan khawhring neitu kha Nango te khuaah hian inhlawhin a awm thin a. Nango hi naupang te a nih atangin a duhin a duat thei em em a. A chhungte pawhin chutiang khawpa duattu chu an be thain an ti tha em em a ni. Nango a lo nula chho tan chu a chhungte bulah nupuiah a dil a. Rem loh thu pawh sawi lem lovin a fiamthuah an ngaihsak avangin anni pawh infiamthu vekin, Ni e, i la nei em em ang an han ti a. Mahse Nango chuan a tenin a haw ta tlat a, a thinrimin a dawi a nih hi tiin a sawi. He thil hi ka vawikhat tawnna a ni a, ka mit hmuh ngei a khawhring seh ka vawikhat hmuhna a ni. Ngaihnawm taka ziak ka thiam lova, a nihna ang angin ka rawn thai lang ve mai a ni. Tawnhriat hlauhawm ziaktu TP-a vuite. Khaw awm dan chu ngaichang ren rawnin zing chaw ei khamah chuan tuirial lamah chak ai te chhita riak turin kan inpu chhuak a. Hemi tum hian mi panga lai kan kal bawk a, nuam kan tiin kan hlim dar dar hle a ni. Kan thian zinga pathum te chu kan za zu thin an ni a. Hemi tuma kan kalna, riah kan tumna thlam hi ka nite thlam niin an huanah chuan ganja chu kung eng emaw zat an ching a. A biruin hmuh mai har tak a ni. Kan thian pathum te chuan kan kalna hmun tur avang ringawt pawh chuan nuam an ti fal em em a. Tichuan motor te chang chawpin a rem remah kan chuang a. Ka nite huan pengah chuan kan chhuk ta a. Mi an kal kha tih hriat tak hian a kawng te chu a hnawkin a hnim ang reng viau mai. Anmahni tak ngial pawn an tlawh khat khawp mai. Kawng te chu tifai chawp zelin thlam chu kan thleng thla ta a. Thlam thlen hma deuhah chuan lui kawr lian vak lo hi a awm a. Chuta mi chu tui te chawiin a mawng lamah pawh chak ai chhit te chu kan rilruk ta zel a ni. Lui kawr ka en thli thlai lai chuan thlam bulah chuan ka thiante chu an au tuar a. Rang zet hian ka tlan chho va. Thlam ka han thleng chu a ho ang reng khawp mai. Kan thianpa ganja kung hmu tam lutuk chu lo niin a nuam tih au vel mai mai chu a lo ni a. Nui hui hui chung hian thlamah chuan ka luhsan ta. Chawhnu lam a nih tawh avang chuan ka thiante pahnih chuan ei an lo rel a. Midang pathumin lui kawr hi i zuk chian ang u, sak aia awm leh awm loh te en ila, zan lamah kan chhit mai loh chuan kan ti a. Kan insem darh ta nghal a. Chutia kawrte kan han zawh thla chu hla vak lovah hian mihring bawp ringawt lo lung nuai nuai hi kan zuk hmu ta mai. Ka hmuh thut avang chuan ka phu dawr a, ka thiante pahnihin an han hmu ve chu an au nasa khawp mai. Pakhat phei chuan a hlau em em mai a, taksa peng dang hmuh in beisei tak chuan ka zawh thla ta zel a. Mahse engmah kan hmuh belh lo. Chak ai erawh chu a awm hmel viau a, eng pawh ni se thlamah chho phawt ang u ka ti a, kan chho ta nghal a ni. Kan thiante pawh chuan chaw ei an lo peih tawh a, ni pawh suk chen awrh chauh a lang tawh a, kan thil hmuh te chu hrilhin zan inah kan kal nghal dawn nge dawn lo tih te chu kan han rel nghal bawk a. Kan thian thenkhat te chuan kan thil hmuh avang chuan an hreh phah viau a, chutah kei chuan, Ngawi teh u, thil thar lam tak pawh a ni lova, ruang han tih tur lah a ni bawk si lo. Kan tum han thulh phah nan chuan hmang lovang u tiin chak ai chhit ngei chu ka rawt ta tlat a. Chumi zan chuan hahchawl phawt mai ang u tiin a tuk zana kal tur chuan kan rel tlu ta a ni. Chaw te eiin zan thla eng hnuaiah chuan thlam nam thlakah thu in kan zai ta lang lang a. Dar sawm a pel ta tihah chuan mutna te siamin kan mu zui nghal ta mai a. Kan mut hnu rei lo te ah chuan kan thiante chu an muhil ve nghal thuai a. A then lah chu an hnar ang suk suk a, ka muhil thei lo chu ka let ka let mai. Thlam chhak kawngah chuan thawm a awm leh thin a, mihring kal thawm a ang ber hian ka hria. A chang leh thlam a lo lut tur ang mai hian ke pen thawm chu kawngka zawnah a tawp chat thin bawk a. Rilru chu nuam chiah lo mahse thiante han kaih thaw em chu ka hreh deuh bawk nen a ruk chuan ka beng chuan thawm chu a zawng ru ve ran mai. Mahni inhnemin kan chaw ei bang nawi te kha sate in a tlan a niang tih te ka ngaihtuah a. Rei fe a reh vang vang hnu chuan huan mawng lam lui kawr ruamah chuan inhau thawm ni awm tak hi a ri nuah nuah a. Chumi lui kawrin a zuk pawh lai tlang pawng chu a hla vak lo. Tui te chu lung lian tak a vawm ang mai hian a ri leh burh thin a. Mi pahnih in um in hau thawm ni awm tak tak te pawh a ri leh thin bawk. Ka hlau rilru ngei mai. Lui kawrah chuan an rawn inbe chho leh ang nawk nawk thin a. Thingkung te chu sah rik ang mai hian a ri leh pawp pawp thin. Chhungrilah chuan hlauhna in min man a, ka ṭim leh sung sung thin bawk a. Ka hmul thi a ding sung sung mai. Chutah a reh vang vang a, ka sana chu ka en a. Dar hnih a lo pel hret tawh. A hnu lam hre zui lem lo chuan ka muhil chhunzawm ve ta. A tukah chuan min rawn sawi dawt dawt a, Tho tawh la tiin ka thianpa chuan min rawn kai tho va. Nizan i mu tha meuh na nge? Thaw i hriat thin nen min ti vei luam a. Ka thil hriat te chu ka ngaihtuah leh vang vang a, hrilh tur nge hrilh loh tur tia ka ngaihtuah lai chuan ka darah a rawn beng thak a, I harh maw? a rawn ti leh a. Chutah ka ngaihtuahna atang chuan ka harh chhuak zawk mai. Aw harh e, nizan ka muhil har deuh a, thawh ka lo hai alawm le tiin ka thil hriat chu hrilh rih loh a tha in ka hre ta zawk a. A chhan chu ka hrilh chuan an hlau vang a, haw an rawt chuk chuk dawn si a. Keilah chuan eng em a thlen ring tawh lem lo chuan chak ai ringawt chu rilruah a awm reng bawk si. Patling ram chhuak engmah hawn lova awm chu tlawmah ka la ve deuh bawk nen. Tichuan tuk thuan te kan ei zawh chuan tlawng lui i zuk pawh thla chhin ila, len denna tur te pawh a awm mial takin tiin kan chhuak ta a ni. Nileng deuh thawhin tlawng luia kan vah kual hnu chuan thlamah let chho lehin chak ai chah tur te kan siam a. Tlai lam tawh takah chuan lui kawr hnar lam atang chuan kan chah thla ta zel a. Tichuan tlawng lui bawk chu pawh lehin lungpher lian puiah chuan khua kan nghak thim ta a. Chumi pah chuan meichher te kan siam a. Khua a thim fel tihah chuan chak ai chu kan dap chho tan ta. Rin ai takin an lo tam a. Hmui khatah chuan pakua te lo bawrin nuam kan ti ta viau a. Thui kan kal hma chuan kan thianpa a hnung bera kal chu au tuarin hnung lam atanga pawh thluk ang mai hian chiang zetin a thal ta tawp mai. Lungnali rap a nih kha tiin ka lo hnem vat a. A hma zana ka thil hriat te chu ngaihtuahin ka rilru chu a nuam chiah lo. Kan han kal leh a, thui kan kal hma chuan tlawng luiah chuan mi pahnih ni awm tak hi an inhau ni mai hian kan hria. An ri chul mai a, an sawi chu hriat chian theih a ni bawk si lo. Kan hawi let thap a, chutah kan thianpa meichher ken chu chhem hlum ang mai hian a thi nghal hmiah a, a hlau lutuk chu a au chul mai. Min vuan bet tlat a, an che sawn ngam tawh meuh lo. Chhak lam atang chuan lei thil hian min rawn vawm ta ur ur a, ka light ken chuan en chho vatin engmah kan hmu lo. Eng sa emaw a niang ka la ti fan a, chutah kan piah mual tik hmun atang chuan mipa nui ri a rawn ri ta uar uar mai. Meichher keng pakhat la awmin a bak chu ka light ken zawng chu a ni ta mai a, thiante hlau chuan au chul mai bawk si. Kan zazu phei kha chu a dawih leh zual ni ber hian ka hria. Chutah kan chhak atang bawk chuan min rawn vawm lehin ka light kan en chho chu a thim nghal hmiah. A eng zui thei ta lo. Rang zetin lui kawr sira kawng awmah chuan kan per kai a. Thlam lam pan chuan meichher pakhat nen kan tlan chho va. Kan pheikhawk tla pawh kan ngaihtuah tawh lo. Kan hlau lutuk chu hmasak kan inchuh a ni ber mai. Thlam mual kan thleng chho chu meichher eng atanga va hmuh phak si ah hian thlam bulah chuan palian pui dum run mai. A san zawng chu fit riat vel a ni ang tih tur chuan min rawn pan phei ta chhet chhet mai. Kawngpui pawh ngei tum chuan kawng pangaiah chuan kan tlan phei ta ringawt a. Ka light chu a rawn eng ve leh ta hlauh mai. Chak zeta tlanin kawngpui chu kan pawh ta a. Kawngpui kan thleng chu kan kim ta der lo mai le. Kan thianpa pakhat a kim ta lo. Zawng leh turin kan hlau si. Hawhsan ringawt chu ni theiin kan hre si lo. Kan vannei a siamin motor pakhat a rawn tlan hlauh a, a hmaah chuan kan lo phar ta tawp a. Patling tawh tak hian rawn khalin kan thil tawn te chu khur dur dur chung hian kan hrilh a. Pa huaisen tak a ni. Lo kal rawh u, in thianpa chu va zawng ang u. Chutiang ringawta inkalsan chu a tha ngai lo, a ti a. Hlau chung chung chuan kan zawng ta a. Lui kawr kan va pawh leh hma. Chhak lampang hnim kar atang chuan kan thianpa chuan min pui ru a ti thawm kan hre ta a. Hnim chu kevin kan thianpa chu thawmhnaw thler hnuang hian a lo thu reng mai. Rang taka kai thovin kan zawn phei ta a. Thlama kan bungraw la awm pawh ngaihven ta lo chuan motor ah chuan kan haw ta a ni. Chutah kan thianpa chu rawn harh chiangin thil thleng chu a sawi ta a. A hnung bera ka tlan kha ka kawrah min rawn phih lawpin min paih thlu tawp a. Ka au dawn a, ka au thei der lo. Palian tak min umtu kha ka bulah dingin a hmel te chu mithi tui tla pum vek tawh hi a lo pu a. A hmai vun te chu a pilh nung mai bawk a. Chumi bak chu in lo kal tih loh kha chu engmah hriat ka nei zui lo, a ti a. A sawi zawng ringawt pawh chuan kan hlau em em a. Amah lah chu a khua a sik nghal hluah hluah mai bawk si. Kan pu driver chuan ti hian a sawi ta a. In kalna lai ram vel hi chu ka hre chiang ve viau mai. Kei pawn huan te ka nei ve alawm. In kalna lai bawr velah khuan hmanniah khawpui mite pahnih rawn ram vakin chak ai te an chhit a. An intithiam lo chu an insual ta a. Pakhat zawk chuan chem a satin a thianpa bawp chu a sahthlak sak ta a ni awm e. A bawp chu an hmuh mai lo avangin bawp pakhat tel lo chuan an vui liam ta a nih hmel. Khat atang khan thawm an hre ta zeuh zeuh a a han ti a. Kan thil hmuh leh hriat zawng zawng chu kan hrilh fai ve vek bawk a. Chuta tang chuan vawi khat mah chu lamah chuan kal leh ka tum tawh ngai lo. Rei fe chu nunphung pangngai pawhin kan awm thei meuh lo va, kan thianpa phei chu mi ang lovah a chhuak lo chauh a ni.